Chibai leh vek ule. Tun tumah chuan chi inthliarna ina a hrin huatna leh thinrimna avanga tualthahna rapthlak tak kan ngaithlau dawn a ni. Rose Andrew Parker hi kum 70 mi a ni a, kum 1984 August ni 70 khan a lo piang a, Peterburg khua, England rama piang a ni. A nu chu Turney a ni a, a pa chu Davina Parker a ni. Rose hian bialnu te pawh a nei ve nghe nghe a, a hming chu Nicola Toms a ni. Football a ngainain nuam a ti a, a tleipui viau thin a, a khelh loh pawn a en peih reng a, football chanchin te chu sawi nuam a tiin Turney pawh football chanchin sawipuiin an titi thupui ber a ni thin a ni. Pa fa a football ngaina ta ve ve chu an inkawm ngeih phah reng bawk a. An team tan lam a lo inang leh zel bawk nen, an pafa inlaichin a ti nghettu chu football te pawh kan ti thei ang chu. Rose hian business lam zirin a zirlai chu a zir zo teuh tawh hle a, amaherawh chu kum 18 a nih hunah erawh police force lam join a rilruk daih thung. School ah chuan half pin tiin an ko mai thin a, a chhan chu fit nga leh inche nga chauva sang a nih vang a ni a, kan ram angah chuan Rosa san zawng chu mipa pangngai san zawng ang velah a ngaih theih mai ang a, amaherawh chu khawthlang ramah chuan mipa te leh tawi pawl tak a ni thung. A thiante zingah pawh a tawi fal bik hle a ni. Rose hian an vengah part time hna thawkin a mamawh leina tur a thawk chhuak ve thin a, a hnathawhna hmun hi zu zawrhna hmun niin a dawr hming chu Solstice a ni. He a hnathawhna hmunah hian a ni a bialnu duh tak Nicola pawh a tawn. Kum 11 September ni 21 zanah chuan Rose leh a bialnu Nicola te chuan shift inang neiin hna ah pawh an kal rual a, chutiang bawk chuan an shift pawh an zo rual leh a. Tichuan, zing dar khat velah chuan motor hmang lova ke a haw dun an tum a, Nicolai thian pakhat ina pen kawi te pawh an tum nghe nghe a ni. An tum ang ngei chuan zing dar khat pel tawh hnuah chuan Nicolai thiannu in lam panin ke in an haw dun a. Cycle tlanna kawng zawhin an kal a, mahse hetia keia hlim taka an haw dawn lai hian kawng lakah mipa sawmrual zet thawmhnaw rawng thim lampang veka inthuam te chu an hmaah rawn lang thutin chung mipa te chuan a thenin an kutah thil ken an nei a, amaherawh chu eng chiah nge an ken tih erawh a thim em avangin hmuh theih a ni lo thung. Chung mipa sawmrual chuan Rose chu a theih anga chaka tlanchhe turin an ti a. Mahsela, a tlanchhiatna tur kawng zawng zawng an dan pin sak vek lawi si a ni. An hual thup a, han tlanchhiatna tur reng reng a awm miah lo. Chutia hlauthawng taka Rose chu an chhaih buai lai chuan an zinga pakhat chuan tear gas phawrhin Rose a hmai zawnah tak chuan a dah sak a. Rose chuan engmah a hmu thei meuh lo. Hlauhna nena a chi ai buai lai tak chuan an zinga pakhat dang leh chuan a pumah a lo hnek sak bawk a. Hei bakah hian Rose-a hnung lama ding misual pakhat leh chuan chemte hriam leh sei zet chuan Rose chu a vit leh ta hmiah mai a ni. A hrawkah leh a awmah vawi thum lai a vit a, chemte chu a seiin a lian hle a, sapelh nana an hman thin ni a hriat a ni a. Chemte chu a sei em avangin vawi thum lai an vih hian a taksa an vihna lai apiang chu a tlang nghal zel bawk a ni. Rose chu leiah chakna thahrui nei tawh lo tih hriat tak chuan a tlu ta hnawk mai a. Chutia an sawisak pawh chu duh tawk lovin a taksa zawi vek tawh chu a thenin an pet a, a lu ah te an pet bawk a, a lu chu a thenin tubovin an lo chhu bawk a. Lainatna nei lek lovin an nghaisa a ni ber. Hetia Rose an sawisak lai hian a bialnu Nicola chuan a theihtawp a chaka tlanin Kawng let liama petrol station lamah chuan a tlan ta a, puitu tur zawngin hlauthawng tak chuan a phi buai a. Petrol station a thlen chuan a hmuh hmasak ber mipa pakhat cell phone chu hmansakin police a call a. Police a call mek lai pawh hian Rose-a tuar cherry vawi hnih lai a hre pha nghe nghe a ni. Vaneihthlak tak maiin chutia police a call mek lai chuan police car rawn tlan chu a hmu ta hlauh mai a, tichuan a lo phar thuai a. Police car-ah lut nghalin Bei an tawhna hmun, a bialpa na tuara a awmna hmun chu police hrilhin an tlan ta nghal a. Bei an tawhna hmun an va thlen chuan chung misual ho chu an lo kal bo vek hman tawh a. Rose erawh chu nunna reng nei tawh lovin thisen tam tak luangin leiah chuan a lo let reng mai a. Rose Andrew Parker chu kum naupang tein a boral ta a ni. A tukah chuan Rose a thattu zawngin police te chuan hma an la ṭan nghal a. Police te chuan misual rual tih a nih an rin avangin an hnathawh chu huphurh awm tihna lai chin an nei bawk. A chhan chu misual rual inrawlhna ah reng reng mi inthuhretu nih an hlauvin inrawlh ve lo law law an duh thin a ni. Nimahsela, vaneihthlak tak maiin Rose-a te khua Peterburg khaw chhunga mi thil phal leh tlawmngai pawl tangrual te chuan pound sangkhat lai thawh khawmin Rose-a chunga thil thlengah thuhriat nei apiang te lawmman tur an ti a. Hetia Rose-a thattu misual zawnga police te an buai lai hian rinhlelh awm mi 20 lai mai chu mipuite kaltlangin an man thei ta hlauh mai a. Heng an mi man te hi British Pakistan mi vek an ni a. Heng suspect te man an nih hnu hian Police te chuan station lamah leh hmun dang dangah an hruai kual a, hetia Police van ah phur kual an nih lai hian Police van an chuan a zawng zawng chu a chhung lam an ti chha ta vek nghe nghe a ni. Police te chuan an suspect te chet dan chuan an rinhlelh a ti zual nasa hle a, an tawng laiin thu in ang vek an chham a, a mal mal a an awm pawhin thu mak pui pui an chham reng bawk a. Police te chuan Rose-a thihna nen inkungkaihna nei lo mah se, eng thil tha lo emaw berah chuan an mi man te chu an inhnamhnawih an ring tlat a ni. An thuchham thinah te chuan Taliban, Osama bin Laden tih te pawh an sawi tel bawk a ni awm e. Station-a an awmin an thuchham ngai chu an sawi rual a, Police motor-a an chuan lai pawhin an chham bawk a, hei mai bakah Police ten zawhna an zawh lai pawhin an chham reng bawk a ni. Rose a thih atanga ni rukna chuan Police te chuan an zinga mi pali, Safraz Ali, Ahmed Omar, Shahid Nazir, Zara Miraz te chu Rose a tual thih thu ah thiam loh chantir an ni a. A kum leh ah chuan court ah heng mi pali te hi inlan leh in Rose Andrew Parker a tual thihna chungchangah thiam lohna an nei loh thu an sawi theuh va. Heng mi pali te hi an la upa lo hlawm hle a, kum 21, kum 22 leh kum 25 vel an ni hlawm a ni. Hetia court-a trial an neih lai hian Police te chuan heng an mi rinhlelh te inbiakna an lo record ruk chu court hmaah an pho chhuak a. An inbiaknaah hian Rose-a chungchang an sawi ngei tih Police te hian an hria a, mahse an tawnga an titi avangin eng chiah nge an sawi tih erawh an hre lo thung a ni. Mahse, Police te chuan tawng lettu an lo ruai hi a lo ni a. An mi man pali zinga pakhat Shayita'n Rosa chunga thil thlen dan te chu tim eih lovin a lo sawi zuap zuap mai hi a lo ni a. Chemte sei taka vi a nih dan te, Rosa thih dan chu thilsena inbualna a nih ringawt zia te chu Police motor-a an chuan laiin a thiante ho chu a lo hrilh ham ham mai hi a lo ni a. Midang pathumte erawh hi chu A ruka voice record ah hian eng vak an sawi lo va, amaherawh chu a met ve thung hi chuan tuna trial a neih hma a jail tan laiin a cellmate te bulah mi ngo hrim hrim a huat thu a lo sawi chiam mai a, mi ngo thisen chhuah a chak thu te sawiin a thinrimna chu a cellmate te bulah a lo bun ruak chiam a ni. Rose a thih zam pawh khan mi ngo thisen chhuah tur zawnga an vah chhuah thu te thlengin a cellmate a lo hrilh a. Rose-a hi 9/11 attack tia an sawi lar em em thlen atanga ni sawm hnu vela thah a ni a. 9/11 attack avang khan America ramah chuan Islam sakhua te chuan pawng huat an hlawh nasa hle a nih kha. Rose-a chunga heng thil a thlen lai vel pawh hi 9/11 sar hu lai vel a ni. Police te chuan inthinhrikna leh inthliar hranna avanga Rose-a chunga heng thil te hi thleng a nih an ring a, kan sawi belh hmain 9/11 attack chungchang hi tlemin han sawi lawk ila, ngaithlatute hre lo kan lo awm takin kum 21 September ni 11 khan Islamic hel pawl Al Qaeda tia hriat mi 19 te chuan America ram hmun pawimawh lai an bei a, chung zingah chuan Washington DC, New York, Pennsylvania te pawh a tel nghe nghe a ni. Mi 2750 laiin he beihnaah hian nunna an chan hial a. He thil thlen hnu leh a sar hu lai vel hian America ramah chuan Islamic sakhaw mite chuan huat an hlawhin mi tam zawk chuan hlau enin an en bawk a. Tichuan kan hriat tur chu Rose Andrew Parker pawh hi 9/11 attack a nih atanga ni 11 thah a ni. Ahmed hian a cellmate hnenah chuan Rose-a chunga thil thlengah a ruahmantu leh a hnu hma tihfel kawnga hmalatu a nih thu a sawi bawk a. Suspect 20 a tira an man khan an chena in theuh dap a nei a, mahse eng thil teh vak mah an hmu lo a ni. Amaherawh chu Saeed-a inah erawh tam tak an hmu thung. A in hnung lamah a pangpar huanah chuan Rose Andrew Parker an thahna hmanrua zawng zawng an hmu a, an hmanraw hmuh chhuah bakah hian Thawmhnaw-ah thisen kai hnuang mai an hmu bawk a ni. Rose-a thihnaah an man tak mi pali te, Said leh a thiante kawr a ni a, chu bakah midang kawr ni awm tak an pali ta ni lo an hmu chhuak bawk a ni. Police te chuan midang pawh an tel ve ngei an rin phah a, chemte sei takah chuan Said-a DNA hmuh a ni a. Rose-a dna chu tubo leh chemteah chuan hmuh a ni bawk a, an hmanrua te hi an lo silfai ve ngei mai a, mahse an silfai that loh avangin an dna te chu hmuh a ni ta tho a ni. Hei bakah hian pheikhawk chhunga mawza thisen kai an hmu chhuak bawk a. Police te chuan pheikhawk buntu chuan Rose chu thisen chhuahsak a nih hnuah vawi tam tak na takin a pet ngei a nih an ring a. A chhan chu mawza pheikhawk chhunga buna thisen tam tak a kai theih danah Saite inchhungah chuan hmaikawr pathum hmuh a ni bawk a. Chung hmaikawrah te chuan thisen an kai vek a, thisen chu test an neih hnuah Rose-a dna ngei a nih tih hriat a ni bawk. Saeed-a nau Waid-a chuan police te hnenah chuan Rose-a thah a nih zang khan a u in an hmanrua te chu choka ah a silfai lai a hmuh thu a sawi bawk a. Hei bakah hian a thian dang pathum te pawh thisen kai hnuanga a hmuh thu a sawi bawk. Tichuan evidence a tam ta bawk a, Sari, Amit leh Zara te chuan Rose-a chunga thil thlengah an tel ve thu court hma an puang a. Mahse a thattu leh hmanrua chelektu an ni loh thu an sawi tlat thung. A ruahmanna leh a hmanraw dah felna chuan kan tel a, mahse hmanrua chelektu erawh kan ni lo tiin ṭan an khawh tlat thung a ni. An pathum chuan Safras an mawhpawh a, Rose-a chunga hmanrua chelektu leh thattu chu Safras-a chauh a ni an ti a. Safras-a ve thung chuan Rose-a chunga thil thlengah a inhnamhnawih lo thu sawiin khami zan khan ina a mut thu a sawi tlat bawk a, a thian pathumte chu kha zan khan a hmuh loh thu a sawi bawk. Mahse van chhunga police ten an ti tina an record sakah chuan Sarfraz-a chu pawikhawihna a tel ve chiang a ni tih an hria a, hmalatu zinga mi a ni tih pawh an hai lo. An thiam thu sawi eng ang mah se court chuan finfiahna a hmu tam tawk ta bawk a. Tichuan December ni 19 kum 22 khan Sarfraz Ali, Ahmed Omar leh Shahid Nazir te chu Rose Andrew Parker chunga tualthihna thlengah Court chuan thiam loh chantirin dam chhung lung intang turin an chung thu a rel sak a. Ahmed chu a tlem berah kum 18 jail tang tura tih a ni a, Shahid leh Sarfraz te chu a tlem berah kum 16 tang tura tih an ni thung. Zara Miraz erawh Rose-a chunga tual thihna thlengah kut a thawh ve lo va, an pawikhawihnaah chuan a thiante zingah a lo awm ve ringawt nia hriat a nih avangin Rose-a chunga tual thahna thlengah a thiante ang lo deuhin jail tang tura tih a ni ve miah lo thung. Hetia Zara Mirasan hremna a hmu ve miah lo mai hi court rorelna hriat thiam har tak a ni kan ti thei ang chu. A chhan chu a thiante thil sual tih kha a hmuhpuiin a pawmpui vek a, kut thawh ve lo mah se thil sual ti a ni tho a ni. Amah ngei pawhin ruahmanna pawh a tel ve thu a sawi a nih kha. Court rorelna hi kan thu lakna pawhin mak a ti em em chu a ni. He tualthahna thleng hi sakhuana ruihchilh, hnam leh chi inthliarna avanga tualthahna thleng pawh kan ti thei awm e. Zara Mirasan hremna a hmu ve miah lo hi a awm in ti em? Court rorelna fel hlelh vang a ni angem? In ngaihdan comment section lamah in lo sawi ve dawn nia.